Davida chuan Pathian a rinzia leh a chhandamna a beiseizia a puang chhuak thin. Tehillim, Nun Zain, Psalm 57 la hruaitu tan chhiatna laka hum tura a ngenna Davida phuah Miktam, Shaula laka tanga puka a tlan bo lai a mi. Min khawngaih rawh, Aw Pathian, min khawngaih rawh. Ka nunna hian nang chu inphen nan a lo hmang ta si a. A ni, i thlahnuai chu inhumhim nan ka chuh ang. Intihchhiatna hlauhawm tak hi a kian hma loh chuan. Pathian, chungnung bera chu ka avang. Pathian engkim min tih zawh saktu chu. Van atangin a rawn tir ang. Min lim zawh tumtu laka min sanhimtu tur, Selah. Pathianin a ngilneihna leh a thutak chu a rawn lantir dawn si a. Ka nunna hi sakei bak nei zingah a awm a, min kanghlum duh reng mite zingah ka mu a, chung ho ha te chu fei leh thal te a ni a, an lei chu ngun ham hriam tak a ni. Nang chu vankhum daih khian chawisanin lo awm ang che, Aw Pathian. I ropuina chu leilung pumpui chungah hian lo awm rawh se. Ka keuh nan len an phah a, ka nunna hi a kun ngaih ngawih a, ka hmaah tlak nan khuarkhurum an lai a, anmahni ngei an tlat hleuh sia, Selah. Ka thinlung hi a nghet a ni, Aw Pathian, ka thinlung hi a nghet a ni. Hla ka sa ang a ni, fakna hla ka sa ang. Harh rawh, ka nunna, harh rawh. Perhkhuang leh ṭingṭang te u, kei chuan khawfing ka avchat dawn si a. Mipui ziangah te lawmthu ka hrilh ang che, Aw Lalpa, hnam tin ziangah nangmah fakin ka zai ang. I ngil lehna chu vantawng khawpin a nasa si a. I thutak pawh vantawng khawpin a nasa bawk a ni. Nang chu vankhum daih khian chawisanin lo awm ang che, Aw Pathian. I ropuina chu lei pumpui chungah hian lo awm rawh se.